Awle tunlai chu Pasawn tlung awm hun a ni a, hei he Pasawn tlung hi in hnuaiah kum tin hian June thla tir hian a rawn to ziah mai a, a man hla khawp mai chawhmeh tui tak kum tin mai hian a rawn chhuak thin a, hei hi kan han hmeh a, hei kan thenawm ten naute hian chawtlang hi lo lek ve nasa khawp mai a ti hian. Thahnem a ngai a, a chaw ei tum ei fuh mai thei lo hi a thin hi ur leh thin a chutiang te chu ni ti teh hian amahin a pa malpui chungah chaw a lo khel ve tawl tawl mai a, a hmuhnawm em mai a, mi a ti hlim em mai tiin kan han dah chhuak ve chak hrim hrim a ni. Zoram Hluzuala a ni a, thlaruk mi lek a la nei a. A chaw ei hi tan a la nasa ve khawp mai a, chawhmeh lam erawh hi chu a ei ve chiah lo va ti hian a lian mah mah deuh a, a chaw khel hi a pa nen hian an inkeih chhawk a, a pa pawh hian keih lian ve tak chu a ni. A inkhal tawk khawp mai a, puar khawp an ei ve ve turah ngai teh ang. A inkhal thinrim leh ngei dawn ni sa. Zoram Hluzuala thlaruk mi a ni a, hei a pa hi i changrual ang tih hla zpm hla lar tak mai te pawh ti la a ni ber ang chu maw khami phuahtu kha a ni a, Pu Ram Hlupuia a ni a, ani hi puan thui thiam a ni bawk a, a fapa chaw ei thahnem ngai lutuk hi a hmuhnawm em mai a, hei video ah hian kan han upload tel a ni a. In hmuh ve vek atang kan han it deuh a, kar lakah video tawi te hian kan han dah lang tel zawk a ni. Subscriber te leh viewer te in zavai a chungah kan lawm tak zet zet a, kan youtube channel te min ngaihhlut sak thin avangin kan lawm em em a ni. Comment kha min lo uar sak deuh deuh ula, like phei kha chu ngei ngei ah min lo ngaihsak teh u. Ser darh kha in kutah kan innghat ve tawp mai a, in tan zel he channel hi tih changtun zel tum a ni a, min lo ngaihhlut sak thin avangin in zavai chungah kan lawm em em a ni.